prank. Oh, hei hi kan prank naman RUM PUM chu ni thak hop mai tian lo encel la satlama ason pakhat lo kalon ni muno min ti ram kan be sei clear tu te chuan kan video te min lo like ka min lo subscribe sak ram turin karon ngen bok chewa chuan thain lo ti ve ni chuan min lo share sak ram bok don nia chuan kan video hi nin om lama min lak sak lowa munom ti taka min lo en sak ram tur le atop thlenga min lo en zo sak vek turin kan nge na chu enang o YouTube video tụi xem mà pu yêu em về đôn đi à Kapot bule deh. Sakin Tihan lo dalero hehehe tihat isu tian kan video kan shoot zawa kini ho hi video shoot tu kan nia ta hi ka cameraman om nak mun ania tikhian
King dal thalang not te khi kan mang tangkai ve kani tian te hian pet su zo tian kan ram pam mang khanin ei tur kan siam le don ni kan pek na pang ta par moi youtube pa nan fit oh amak ki mate ta